lo shan thlir tu zong zong te in zawa in chi bai kan bu ka cheu leng zem leng long hla thlan na hun kan ron thleng le ta a tuna hian du tlang veng lai ya kan om meka special blind school du tlang veng lai ten nen hun kan ron hmang dona tin special blind school hi mei ni khat sang hi pakhata din ani a tin helai hmuna thok tu te le zirlai te nen hun hlim om tak man kan tuma atop thlenga milo thlir sakturin kan som chewa inkom na hun kan man pa in hlan na hun kan ron hmang don ani ti chuan an ni helai hmuna school thok tu te hian somna te an ron siama hlan pui turin ke ni hi min ron soma an chunga polom thu kan soi ngalani ole tuna chuan special blind school te nena leng zem leng long hlan na hun kan man te hilo thlir hawang u ole tuna kan om na lai hi class 10 room ania tin hei kan hu angin library ata na man ani boka hei kabula hianin class 10 teacher a thu ani hian a ming te kam minan shil ma sa sera oh miss kim te kan ya tuna hianin english kan zir me kan ni student hi enjan nge ne class 10 b ka hian tungkum la hian pathum kan ne ni ti chuanin classroom dang class dang te po i titel thawem oh kan school hi chumo tianga high school zirtir tu ti big te middle zirtir tu ti big ang dekha a om the cha lawa tiang class 10 na kan lu zo hian kg1 a te po kan lut le thawa ti chang kan kal kwal vel vek me oh hei kan tlang wala tang hianin a ming hi kan zon hal mai te ang oi ming le khwa kha min han shila Simon ngulting ril sorry nam kan nia asam rangamati khwa tangin kalokala kalna hla wang le mai a enti kuma changin nge helai muna hiani om sang hi le sompali tangkhan ka oma kumriat kania ta khan ani chu ole o kan hnunga mi kan nu la te hian an ming te han soi ve sela kabula mi hian han soi ma sa se kaming chu elingir thoi nei chorai ani a chuanin rangap Manikpon Assam State changin chuan enti kuma change om na 2014 oh kan chian nu hi ming kha kaming su lai sha zolinya chan wei ser zol anwa min tm school hi kabula mi kan zot le te ang o tilutuk thiam thayem anwa zitir tu ten zitir cha chai tm o chalutuk no ani lo omle mai ti chuanin hei la te han thlang ula kan ti sia in pahni la du ber kha hanin chom ta ula ingin thanang le tu zo khya ni nge thlangang o Saiwana le mere dongi sakka pakhuma no ngai thla chine mi ndu ulu tu ka mi ani chuanin thlan chan te le ngai thla tu ra du te kha han soi ra vai ni me ani le kan chan nui thlan chan te le ngai thla tu ra du te kha han soi la I wei ser zole mi zawa ma ka chung chom zo le ka chan ta ni me ole tuna chuan saiwana te hla sakka pakhuma ti hla khai lo ngai thlang u run ton te te le mun zau vak lo a chuana khosa a we are ran vulai te chu a chan chaperde ani kapakhum eng na ngei tho eng chung ye I Asiana ilhim minui reng thei bi ka eng chung ye mo ilhim na thuru eng ye ka ayang ka inang tia ka boy lo mariak te a tu she pui lo lim na num eng polo thing se lom takin ka dong song chi khó bèo mua riêng mai la dùng qua nu nè nè lên tu nín tu đăng cân ngay lâu silver sang chiang sang ri lê lui loang rim môi tên min oi vây vút ta xiêm vây vút ta kia lệ mai tur hian anh nghe mò lung khăm tur cân này lệ tin cha nít la van voin rim ta kina tho
sa kan ni ati ma se tang ka le lung lu sen tram mi lấy râu lu chuan tu ra nei lo cấp bậc khu anh nàng nghe thâu anh chung nghe ấy dân na mi hậu sa kan ni ti si a anh chung nghe hậu sắc na thu ru anh nghe cả ai ang cả in nang tia cả boy lo mariak te a tu she pui lo lim na num anh po lo theng se long ta kin ka dong song tree ko vel mu a riang ma ila chung kwa nu ne na leng tu nin tu dang kan ngai lo silver sang thiam sang ri le lui loang rim moi ten min oi vai vut ta siam vai vut ta kir le mai tur yan anh nghe mo lung kham tur kan nei le tin cha ko veleng moi kan mu ni apang in kan boral nan ni tu kan pa vai khat ba kan piang do lo lung ngai nan hun kam mang phalo anh nghe cả ai ang cả in nang tia ka boy lo mariak te tu she pui lo him na nu anh po lo theng se long ta kin ka dong song tree ko vel mu a riang ma ila chung kwa nu ne na leng tu nin tu dang kan ngai lo silver sang thiam sang ri le lui loang rim moi ten min oi vai vut ta siam vai vut ta kir le mai tur yan anh nghe mo lung kham tur kan nei le tin cha ka pakhu ma ti hla moi tak mai kan han ngai thla zo chia hei ka ma a hianin tlangwal om chuna oma ani hi hla han thlan tir le ta ila thangya bula hian kan chute ang ama sa in hla thlan ma in in classroom te in thil zir te hi anwami ti em har sai ti em anuam a nia hei kan zir dan he danglama siar tam le en ma tai mak te lek chungai ve tho mai ani chuan subject a eng subject nge nuami ti be science nuam chu nuam ka te ma se mi zo hi mizo le science hi ka nuam ka ti deuh be mai ti kha han sei ve le be har chu science ss hian history lam hi ka tui vak lo hrim hrim a tu in history teacher min han shit sar shet puya chatewin lo zir tir zo ro ga lo tiang o chuanin hei hla thlan hun te ani angin i hla du ber kha han thlang la ti ro eng hlang ei thana ar van ram mo sak in ka ria kha an lung leng ve nge yang ti kha an thlang mai mai o hla thlan san te nem kha la kha hei a thu hi moi ka te tha ka te a phua tu hi a phua tiam ka te a hetian ngai thak mai hianin amuta min chen tir ka ti maya chu hun ton poni chuang lovin a thui tha ka ti hrim hrim ti chuan ngai thatu ra du te khai nei chuan thian te mani deuh khanin kan thian pa tho kha mundanga min chhuat sana hostel danga kang te pokhani ta sela min te kha han soi lang la to moi te a tin kan kau thren ale kan teacher hi ngai thatu ra du te kha han soi ve te se ngai thatu ra du ka nei cheu me a hemi school atang hianin naupang zirna awanga hei an zo to tilamo hei class 12 te BA te MA te thleng pun anya an zo nu hianin sarkara na te an hu ve a mun sang sang anom dar to a ke ma tho nu a po hianin na nei to khanom ve no ala an hing kha kalam kim lo palang ti ka hlawa ani shat vek ka ring hemi school lo om to chin zong zong na neya om bo ta te zong zong ta hang kan thlang tiang ole tuna chuan ar van ram moyan an lung leng ve nge yang ti la sakhai lo ngai thang
anh đón tin về ole tuna hian class 9 room a kan om me ka he kan class teacher te le students ne kan han thu hawa ama sa in kan teacher hian in a ming te khamin han shil sela thange oh coming to Marina Lerem Ratini a tuna hian special blind school a hian Hindi teacher in ka om me ka chuan tuna hian class 9 hi pathuman nia ma se tuna ta khat pakhat hi adam lo na wagina absent me ka alo tel ve thei lo ni chuanin hei student pahni an thuta a Hindi moi a har santi em atira class 5 vel ni la chuan tlem chuan an week ve dewa ma se tuna hi chuan thatakin an chang thei to chuan an mani a po improvement kan hmuna sakhop me chuanin I antikuma changin ye I tho kha minan shilbere sang ni som ni pakhat bar thla chang khan ka join chana chuan tu thleng hang kala thokani kabula mi hi kan zo te ang iming khaminan shila chuan I lo ka na khwane I rabinai ke na chuan bong ba chen ka local hostel lai nom vek tiro oh ini ngei tlang em oh me an wa mi ti em ani chuan Hindi khamo a har sai ti viawem ka zir tir kha chuan a har sa ve tho oh tuna chuan ol sam tol tu ko mi oh exam na te ti chachinem class 9 na ta ki chuan kan zir to lama ani mo Hindi zir to lawa ani chu thiam to ngo tang ti ro chu ti chu ani chuan hei voina hianin hla thlan na hun nei pui tur chewin kan lo kala I hla du ber kha han thlang la kan tia tro hla du deu te lo nem ri ruwa thiam thu chuanin I asatu kha han soila yang fila le smiley ngai thla china mi yang pela te la ani chuan kha hla han du chan big real te khai nem du chan mem chu ka nei lo a su kha na la le a su thu vel kha ani chuan ngai thla tu ra du te khai chian te mo I chung te mo te kha han soila u kha te de han lo ngai thla se tok me I va du tlem ve in teacher te hian in ngai thla ve se ti bak lo mi chan sak do nem in zir ti tu te mai thla vek me ro se nia ni me ro se ani chuanin kan zir ti tu nu hian in ngai thla tu ra du te khan soi vela ka tho pui te le ai kan no pang te ho zong zong te chuan kan veng tan po cha mai western po ole tuna chuan yang fela le smiley te hla sak thiam thu ti hla khai lo ngai thlang u môi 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 an thum thiam thu soi kỳ chua in coi in ai về che mo in ma ngai na min lan na der chau mo ka chan leiril zu fan min do lo ti ro kan lim lai min ngai lai mi tan cha mi tui tak na mo karala karing am kin se ma sa garin pa lo in ling dang chang I be
lâu tua lâu chút cái đồ về mà sẽ mình nên để đồ bún sẽ cái nó tới mình Atira khat suan tiang hi ring phangai leine ma tu se cha chu nang ma khan chiang mai ye ra kar chang khan ngai chai na om chi na tha phang ma khan song song ne khan pom chi na hi da nam ki ma huwa ma ang ngai tu na thlunga suan in kara mi dang an lo la nga mi chuang bang a lo ni ta lang kan na la kan ne na ding hian a soya kala mu pon lo tu the pon ma se ka chang bai le tu pon ka ring am to lo che ani ye ka thiam lo vek ti te tu ma hi ani kan noi lo che min phak san na sa kha ka tha na ka cha na ka chen ne pon na om ti du tu sa nga mar sin sa meling tong lo khana kuma kumitan ka rin nom ti pal ti reng ani nom poi tu rang poi ton huwa seng vero lem mi tu ra i chu le zo ri po kha rin min yai lo wan ni ti ro ma se nang chon mi tang i thang amo poi lo ve ke chu ka cha ngai to ka ngai lo ve lim tak in lo le ngula ma se ke chuan ka thei ngai lo bang se kan pan ni in ka kan chu kan sul nu thun thua lo chang se tak tak in mong cha me yo mong cha me ne ding kan se ole hei kabula hian RK a chua ani hian a ming pum te le a veng ming te khaminan shil sela ka ming chu RK la ram ro ta ania kan veng chu chatlang li veng ta hostel ai om thau te ran o me so anin class ing zat in ye changi hetai kal class 1 na changin mo anu ami ti em la school hi nom ho bai so anin ithiam thei ni in sha em nge thiam thei lo thiam ve pa ngai ani chuanin enge eng subject nge nuami ti ber science ani mo ani le har sai ti ber kha har sa em om lo fan thiam don be o in le khazir lai mu van chak om voina class in lo la char char to em la char zau to mi zo che to nula main la le don em la ong enge eng subject nge in lal don ss true le mi zo 1 chadewin lo ngai thadon nia ti chuan hei boina hla thlan na hun te kan neya kha I rabinai khan lo thlang zo che I hla du ber kha han thlang vela chu ro eng hlangai thlanang dream hunter ho sak ton ti sei turan ti ban thlang thiam ve o kha hla han thlan chan deu bik te khai nem asa tu kha sei tu te khan lo o mi o ro asa tu kha o ha moi ga di ju ani chuanin ngai thla tu ra du bik te khai nem je school ka kalpui thin zong le sa se pui te le GT2 dang zong te tan SBS a thok ho zong tan ole tuna chuan dream hunter in don ti sei tu ran ti hla moi ta kan sa khai lo ngai thlang u Nang kalo ton che, gilni
sai karele thi unin hero liomi kumpi sura no ole tuna hian class 8 room a kan omeka he kan sir le kan student pakhat nen hian in thlan na hun kan ron hmang dona chumi ma chuanin kan zirtir tupa hian a hming te le a subject tak tika minan shi sera thange o kaming chu riat pui ania chuan tuna hian class 8 a hi chuan in social and political life subject kalani class KG1 a changin class 10 thleng tero o KG1 atanga class 10 thleng om chuanin subject sang poi ila thauti na mi classroom danga o la thau ei kan school chu kan dang dai ve a zirtir tu te hi hei high school zirtir tu ti te middle zirtir tu big tir kham lo ta chu I o kan lakwal vek ani chu chuanin engtiangin nge inni leng hun man dan shim kaminan shitla o atam zo kai chuan in class hi dar college an ve kan trana chuan dar ni le chan ve thleng kan kala chu atam zo kan hun man dan ni ta chuan ni lai ni chonhuwa le zir top chonhuwa I chuan in nge co curricular activities lampang hi kan nei sin ta chu tiang chuan nge hlasir ti te chuan in games lampang ti te ka khel te ni ta kan no pang hun kan ti sin ta chuan chu mai ba ka chuan hei achang chuan thing e na hun te kan hmanga thing lak ti te o chu tiang chuan visit o ai no pang tak chuan ti lo ta zir ti tu te hen kan ti tlang pui ta chuan in visitor si kan nei reng bok ta chu ho te chuan lo chhona chuan in ai program te kan man puya chu kan hun man tan tlang pui chu ni chuanin hemi school a hian enti kuma change I tho to shim kha ke hi 2016 August thla tang khan ka thok chuan he mai kum rukum sari vel ni mo kumri ara pum to kumri ara pum vel che to chuan hei kan student ka bulami hi a ming te le a lo kal na khwa ti khan soi se la thange coming to Moinia Manipur Changa local kani so Manipur changi local wang ti na enti kuma changi nge 2000 ni kuma changkan chuan hei tuna hian enge I lo chiar mek hi hey mizo subject ania hari ti em
ô har sa ve thong sa sa te to ti ve chang chang nga thiam chau mai ang te ro han chia chin reng reng ti a kan ban she chak at he du na lai tak kha tuna zirlai hi trail company na nia ma sang an trail to thlan rok pa khwang choi chuan lo som vel leng zong thung lu lein an lam thiam le mai ke nin chiar ve don tai la hei kan thiam don me lo ai ti chale mai ti chuan hei voina kan local chan pakhat chu la thlan ti tu chewa local kan nia i thla du ber kha han thlang ve la kan tia ro eng hlangi thlanang la du deu te khai lo ne anna event flow kha ani chuanin thlan chan te le ngai thatu ra du te khai nei chuan han soila kon hostel mi zong song le kan teacher zong song le manipura ka chung te ani me o kan sa hian ngai thatu ra du te khan soi ve le sela headline zirtir tu te zong le thok tu te zong le I la pitlang ke trip zong lo ngai thla se ka ti o ngai thatu ra an du zong te khan uluk takin in lo ngai thlak sak cheu don nia tuna chuan event flow ten ena ti hla moi takan sakhai lo ngai thlang u ena voi ang zat nge ka ton manga ya ni lo lan don le ena lai khum bel zai re ka re ngam lo ka zua mol lo ning por na manga izun za te chu o avana ngai chen tur ni ta te ila o ka tuar van puyang at sim nge Puni sekane so lady kum tuang da ka thang se sin phong reng na nge min kwa na ma ngai zun za te chu o avana ngai chen tur ni ta
ole tuna hian class 2 room a kan om meka hei kan zirlai no pang pathum an oma anni hianin an mingte le an lo kan na khwa veng te kha han soi sela kabulomi nula hianin han soi ma sa sela tro mingte khwa te kha ming lo shila lel du sangi chuan lo kan na khwa kha mamit mamit chang lo kal wang wang ami entika changi nge heta le khai zir lo zir chan nikum ti chuanin I voina hianin hei in break lai me kami class in lo la char charem chophalama eng subject nge in lag mi lo shil mizo maths le english eng ber nge anwami ti eng subject nge nwami mizo mo ani chan exam na te ti chachinem ti chamo chade win lo zir zero kan hnunga mi kan tlangwa te hi kan zo tanga masain heta hian ming khamin han shila ke ma zemsa chuan I local na kha nalem lo local wang wang a chu chang chuan ta san za ti ni chang ni heta local kum som pakal chang kan chuan ni kan chan pa hian a hning kan sei ve se la tra ke ma ma ka ning chu lo shet luang han local na kha chuan tlang pui chun kan in class anwami ti em hei voina ta se in lo la anwami ti em voin in zir lai te ti mo ani chuan in hei voina la thlan pui tur chewin kan lo kala in vai in chom mai ta ula tirol la thlang tur kha kan chian pa hianin adu ber kha han thlang sela englange thalang le na ka du ngoro ani yang fela yang fela mangai dikro kan chan te ne em kha na kha ma kan chan te nem khala ka inge kan chan te kan soi reng reng la ngai than na sa china mi ani chuani ngai thatu ra du te kha min han shila chung te mo chan te mo du kha du chu ka ban sheda I classmate te poi than sak phei ne in teacher te po khamo kan hau khan mai ro se de chuani kan chan pa hian ngai thatu ra du te kan soi ve le ke sumo he kan zir tir to te hi kan du zir tir to te an ming te khan soi lang le la tro mi skim te chuan sar pe te te mi skim te miss kho te chuan miss ma humi te miss ma engi te chuan miss marinoi te chuan sar pe dia te chuan sar james te sar chuan te sar opi te zong lo ngai thla ka tan chuanin ti me ole tuna an la thlan tak mangai na dik lo ti hla yang fela te hla sakhai lo ngai thlang uแล้วก็ตอนจะฟื้นรอดีงอจะดีแล้วเลี้ยงดังเอาหุ้งตัวอภัยลุกตุกอภัยที่ยังง่ายก็ดิ้นตนนัดไล่งาเงี้ยบานาบานาข้างก็ดิ้นตนเหล่าทั้งฟานาฟานาเล่นคุณกระซักสู้เล่ตุยอังเฮียนอินก็ปะเรมเบสีเหล่าเอาจะดังกลัวลุนเรมเหล่าดีมังไงดานาที่เหล่ามีมาเด็กกับพันเหล่าสินมาเสกันจันโตกันนี่ดังปนิเฮเหล่ากีปังก็เฮเหล่าดังปนิเฮเหล่ากีปังก็เฮเหล่าเชียนชัดปากอายทุยอลิงเหล่ากันกาละควงรัวเหล่าดีzong a poi mang nghe kyang oi to ma la poi te katalia ni moi mang nghe lung di kanin ton tai lo se bi se polo tu piara la to chiari len tu na o
so lo kian zai re chuang si lo kama ngai reng nang se il i reng i om lo nge kon ka ti ngom lo nang le ni tua re ma moi lo ve di nang len chuan sam sui kan ni lo Chin tu wa ru thei si lo tui pa nu don te la ngai si kan chan tur mi she da rem lo kan sul nu ma ngai na lo piang pom lai nei ve chang to mo o ma ngai nei zong thiang ma se bo zui thiang lo siam tu kal song she leng i choi to ke ton ma se moi thau pe ton mai ngai don mit mi tam tak ve na ngai ya ru kal tu nei chunga kan lim lai khan nei tu na avak tui chi na mit tui la tak chang atam in thiam lo le chung ka ni ga de kha de rem lo ti ma ngai na ti lo ani ma de ka phal lo sin ma se kan chan to kan ni nang pa ni hei lo ke pa ka hei lo nang pa ni hei lo ke pa ka hei lo chia chat ba ai thui a ling lo kan ka ra kwan ruan lo di zong poi mang e kia ngoi to ma la boi te ka tan hian ni moi mang e lung di kan nun ton kai lo se bei se bolo tu ole tuna hian class 1 room a kan nom meka hey student pali an oma ani hian in mizo tong an thiam lu tuk lawa chu wang chuan kan zo thui lo mai nga ama sa in an ming hi an mani hian han soi sela thange kabulami tang hian coming Lucy local na khwa kha Manipur Lanka bulami kha ming khamin han shirela coming so Eunice ne local na kha Barmaram kan nunga tang hian kan zot beleng ani ming khamin han shirla ma Devita local na kha Nalim Lui local district chuanin kan ni ming le local na kha kaima kaming hita lalbiak sang kaima jamma namrang kaluk kal ale ome kan kabulami hianin nan zawai ai oin hla han thlang sela tero eng hlange hla du deuh ngai thak chak deuh ti khai lo nem han soila lamang kalo le ta khamo somman poina sakha ngai tu ngai thla train do kha special blind school a zong student le mo teacher zong te ole tuna chuan zo mon puin lamang kalo let le ta ti ta thiam taka sakhai lo ngai thangu lamang ka lo let le ta ha chen sang mong chen hu in hey mo kan sim kho zo pui tuk lo ram mo ang dai while the day she leng oi kai kwa po ang wi zo ta zu nu lui don ki chang
bốc lệ chi na dân lệ nghìn sang lu ang lô mê leng đăng rên ăn ngai xì lô mà nặng quan nên quái dục tê nè khai qua phố ăn phát chi na tu na e ruột hoa đen lên tê tu năn rên à say tu nè hui vale thia ma sang mi la lim lai ni tông ma na bet khoang chinh trăng ri mây bôi suy lung ngã tiếng leng e mây ô không nghe mỗi nóc đang lệ dài vô ra suy lung hoan vui nắng rung lùi mi hoa liềm tơ lặng tâm tất im măng cha măng cha ole tuna hian class 7 room a kan om meka hei ka bulami hi class 7 student om chhun ani a ani che hi class 7 a zirlai an nei ani a ani hian a ming kha min an shil sela tro ka ming chu laram moya ne moya te min ko mi thina ta chang hei class in lo la zo to mi zo chia chun la main la le don ka chon hulam hi chu thil dang kan ti ka ring ngi ti chin e la te kan zira chang le che sang sang an no mi ti em la zir te chu ti thau zai vel hi no mi ti em a ke mai chu ka zai thiam lon kan zai jun mom ka ti ani chanin guitar te per thiam em man ni lung leng bo lo no tok te chu kan ti ve ti ban chabe ba ngai thla ka ban cha kom ve na kina imin per sakla tro zai tak boka ngai theyang em zai hi ka thiam lo zai tui chuanin a tha shim shim lom chu guitar i per thiam zui boka ani chan hostel ate khanin enge in ti ber thin chu sang sang hei ti ma yang ti tur om ang kan ti thei ang tok ang chi ha chang kan ti ve vek thau mai chuan ino mol chang te khan hla te ngai thavel me chin la du deuh te khai lo nem hei tuna la thlan na hun te kan han mang me ka i la du deuh kha han thlang la te ro lom zai karel ta nge David lai asak kha la thlan chan te khai nem nei be deuh soi kher lo mai arem lo mi arem chi lo chani na ki na mi shiru me ro okay ma chani ngai chatura du te kha han soila i helai kan school ka zir lai pui te le zir ti tur te le mun san sana om ka thian te chanin helai ya lo thok to ange chol san le to mo tiang kan ho tu sang sang te kha ho zong zong ta na an ole tuna chuan lom zai karel ta nge ti hla David lai la sakhai lo ngai thlang u kan kar hi kan chi to pangai ka thei to lo ke ai chai tong le em cha chín kha khoya nghe suy lung le ngin su nu ka suy za tuan men thia ma se za tuan dâu ta si ma ria ten lai khung ka be ke ai cha i tong le ang ti em tên mình nó lại cả mò cần hiểu thấy lâu anh liếm thấy lâu
tuan dài cả rel thay lâu em tích mà nang ang katong long nghe với ta lim tên đi lên xoan cái dòng chắp roi mãi là lom dài cả rel ta nghe còn lâu her tur tu man can shallow mà sẽ cây dòng hay cái chiang nghe cả thiên lai ruột lúa khát tur hiền tu đang an ôm lo về bồi tê nắng sâu lo su mà sẽ với tê lim tên đi lên xoan cây dòng chắp roi mãi là lom dài cái rel ta nghe với tê lim tên đi lên xoan cây dòng tắp roi mãi là lom dài cả rel ta nghe lom dài cả rel ta nghe Ole khati zong kha special blind school dur tlang veng lai te ne na hun kan man thei de chu ni a zirtir tu te le zir lai te nen hun hlim om tak mai hun hlok thlak tak mai kan manga in lama min lo thlir tu te in zawai chunga lom thu kan soya kan program te in lo ngai hlut china wangin kan lom em a kan program te lo thlir zer turin kan han som hal bok cheu ani ti chuan an ni kan zirtir tu te hianin he program man pui tur hian ke ni du darshan te hi min lo soma an chunga po lom thu kan soi hal bok ani tin ke ni hi antik lai po a som sponsor thei reng kan ni a sponsor du kan lo oma som du kan lo oma ni chuan he number 9436354464 ra hian sms in mo whatsapp in som na te a thon thei reng ani ti kha kan in sha tir non le ani e ole khati zong khani le phot se thlir tu te in chunga lom thu kan soye